ole tuntuma hian virus chim tak siam dan kan soidona ma se computer hard disk te ti chia system te ti buai vek the ang chi virus hlom tak kha ani don lova chutiang ang hard disk te ti chia system ti buai vek the ang chi virus kha chu arim chang ni chuan lola share le zel dura po in ngai ila mandeulo khan mobile phone mang thin te tan youtube video le internet a video om reng te download thailo anga lang po download tan kha kan ron share to tun chu ma hi chon computer mang thin big te tan ka han soi ve thum don ani tin virus hi internet lama te hian anlo the dar chuai to thina amero chu tun chu ma kan soi tur hi chu internet lama the dara han the dar chuai ya sum don na han man tur ang chi ang kha ani don lo ani engponi se hetil hi asiam dan she to po kan lo om mai theya tin ala shelo po tam jok kan ni arin oma chuwang chuan I hriat ve lo kan du lawa lo hre ve nge la tin ka han share don ani e tuna kan huang hian ka computer a mi notepad chu ko honga I computer a po khan notepad chu oma kha han hongla tuna alema I huang hian notepad a khan thil type tur chut tur oma chu karon chu don ani hi uluk takin lo en la ka chut ang che hian I lo chu ve don nia tikhian ka han chu zo ta a I chut zo chuan I thil chut ki I han highlight anga I copy don ani ti chuan hnuai khian I paste le anga I copy paste zelanga I du zat I copy theya I du ang chinga tam tak po poilo tlem lu tam lu om lawa I du zat kha I han copy anga I han paste don ani tuna kan huang khian ke po hei ka paste cheu maya chuan I paste zo nu chuan file a hian I click anga save as ti hi nikal don ani save as I kal nu chuan I file save tur ming kha I du ming da thian tinan virus tin lo data ila hei hela ya hian I file ming tur chut na chu lo langa entinan virus tin lo save ta ila virus chumi data chuan .vbs tin I save don ni virus.vbs vbs file ni save don ti na ni chu virus.vbs ti kha I chunga I save to me don ni ti chuan I save zo chuan notepad khai kharanga chuan hei alema kan huang hian I thil siam save to sa chu lo langa hei hi thil ho te ani amaro chu I han hong chin ma nga I shrimayang he thil hi engtin ma ti lo khoi lo chuan tikhian a om ve maya he tikhian om ve maya amai ro chu I lo gut hle thila I lo va click mo lo hon pal lo va khoi pal chuan I computer kha va ti buai ni chung lovin hlau thong le buai takina siam thei don che ni thil lo om le thil poi panga thlen lem lo wangin han infiam nan po hian thil lo man ni lem lo wa amai ro chu Mizo te chu infiam or tak kan nia war le lu tuka infiam ang chi kha chu thil thaber po ni lawa u khami siam dan I hria shrim kha kan do wangin kan share ani khungain kan channel hi milo subscribe vela thil tha tak la in shil hriat zel kan tum don nia